ka lo lawm leh vek cheu a, tun tumah chuanin hei ah in rawn request ang khanin behlawi rep ka rawn bai dawn a. Ka siam tam vak dawn lo a, hei zawng hi ka siam dawn a, chuan kei chu ka siam hma hianin hei a kuang hi hetiang a kuang hi ka thian hmasa vek phawt zel a. A kuang hi kan thian hmasa phawt ang, chu ei pah then vel kha a buaithlak ka tia maw? Chuvang chuanin ka thian lawk vek zel a ni. Chuan tui sauhin ka chiah phawt dawn a, ka siam hma hianin tui kan lo chhuang ang nge aw kan then chhung hianin. Heater ah hianin tah hian hei ka bei vel tur a ni a mahse ka chiahna tur tui kha ka lo chhuang hmasa phawt dawn nih chu. Tiang kan lo chhuang so bawrh bawrh ang. Tun ṭuma maw behlawi rep ka rawn bei dan tur ang hian a tui duh em em a, behlawi rep kha a chang deuh a nih pawh khanin a zawr hlak ang a, tui dawn lutuk. Uluk deuhin, ngun deuhin min lo en sak ula, in lo ṭangkai pui ngei ka beisei aw. Behlawi rep hi lei tur ka hmu lo a, notice dawr velah te ka zawng ka zawng a, mahse ka hmu mai lo va, mahni ah kan thiante inah kan leng a, Uma min min lo pe hlauh mai a, ka lawm em em a, chungah khanin lawmthu kan sawi nghal bawk ni sela, hei a zarah behlawi rep tui tak ka kan ei behlawi rep bei tui tak kan ei thei phah dawn nih hi. Tunlai chu eng ati nge mani ka tawng sual reng zel a maw a mak lutuk. Video ka siam hun hi maw zan rei lampang hi ni tawh thin a, ka hman hun hi tlai thei thin a, kan hnathawhna hi zan dar 12 ah kan bang chauh a, kha vang khanin zan dar 12 hnu lamah hianin ka siam tlangpui thin a, mut te hi lo chhuak ve duh thei lutuk a hei kai pawh tunah pawh hianin hei ka mit te hi maw ka meng chawhnu ruih tawh tute emaw tawngkam ang takin kan tui chhuan chu so der a off hrih lawk ang aw ka chhuang tam lo bawk a so hma khawp mai a then hi tih neuh neuh ngai hi nia then chhung hi rei ve duh lutuk a. Kan thiam zo ta hei a kuang ka peih zawng chu hei a tam ve reuh teh mai nia aw tihianin hei kan thiam zo ta a chuan tui kan chhuan so kha kan leih lut ang. Tihian minute nga vel kan chiah ang, kan chiah chhungin hmarcha kan lo rawt ang aw, kan thakna tur kan la lawk ange hmarcha te hei kan a kuang paih pah hianin. Hmarcha, hmarcha pui ka hmang dawn a thak nan hian. Ka silfai sa vek a nia chuan a hnun hi kan paih ang a, rawt turin rawt thlengah hian kan dah lut nghal zel ang. Hmarcha hi chu thak kan ngam dana zir khanin kan telh tamin kan telh tlem thei a, chuan thlai rah te, sam chawk bawk bawn tih ang chi te kha kan thlak duh nih pawn kan thlak thei a, tun tumah hi chuanin thlai rah ka rawn thlak dawn lo va, kei chuanin behlawi rep leh hmarcha chiah hi ka rawn bei dawn a ni. Thak deuhin kan bei ange aw, thak deuh tak mai sela tui ka tia. Kan thian zo ta a, a kuang chu chuan Rawt a nawm zawk nan chi ka a lang a tah hian rawt siah siah mai ang aw. Rawt chip lutuk pawh ngai lo va. Duh tawk ang aw, rawt chip lutuk pawh rawt aw rawt chip lutuk pawh kha a ngai chuang lo va tihianin ka rawt keh deuh sawk sawk a ka duh tawk a chuan kan be hlawi rep chiah pawh kan duh tawk tawh dawn ang a hei a thli hi in hmuh thei em a eng puk mai nia aw a lang chiang thei lo ngawr aw. Kan sawr fu anga tihian kan sawr chhuak anga bowl hranah tui ka dah a tah chuan vawikhat kan tleuh leh ang. Thil rep hi kan ei nasa Mizo chuan hetianga chiah thlak hi a tha ka tia a ngap tur ang chi te kha lo awm pawh khanin tihianin kan chiah thla vek a. A tha em em a ni hetianga chiah hi maw in lo chiah ve dawn nia. Hei a thli phuin hmu thei em hei ti hian a dum kuk mai nia hei. Behlawi rep khatah hianin engmah awm tawh lo ka sawr chhuak vek tawh a a thli khu a dum that zia hi hmu em fim tawh lo hrim hrim tihian hei hi chu hetah kan dah tawh ang. Heater kan on anga Baibel tur kan chhuang tawh ang. Tui kan chhuang so leh phawt ang kan bai siamna tur tui kha. Kan tui chhuan hi a lo so tawh a, chuan kan tui chhuan a so hunah khan behlawi rep kan beih tur kha a fu thei ang berin kan sawr ang a, kan thlak ang. Tihian kan thlak ang. Chuan kan thlak zawh hnuah khan hmarcha kan thakna tur kha kan thlak ve leh nghal ang. Hmarcha hi ka thlak hnem dawn in ti em? Thak hi ka ngam lutuk a maw kei chu thak deuh hi tui ka tia. Kan chhuah fai anga tihian thian lo awm sela chuan tah hianin saum leh hemi kan beihna tur saum leh soda kan chawhpawlh ang. Soda fian te khat kan tel ang a. Hawn a va har ve a hei chu. Saum pawh fian te khat kan tel ang. Tawk ang emaw saum khu. Tlem te kan tel belh ange aw fian te khat leh tlem. Chuan ti hian kan chawhpawlh ang a, aw min hmu thei ang, a var pheuh tawh khu maw hei puan a puan suah tawh a ni. Chuan kan bei tui sa kha tlem kan leih lut ang. Hawn nasat zia hi hei hmu em? Chuan hei hi kan chhung lut ang tah a Bible ah hian. Bai hi chu maw han thlau hliau hliau reng mai la. A phul buah buah mai hei a tui dawn lutuk tihna a nih hi. Chi hi chu hmarcha kan rawtna ah khan kan al theuh tawh a, a al tho tawh ka ring a, nakinah a hmin dawnah kan tem chhin anga al tawk em tih te khatah khanin a al lo chuan kan al belh dawn nia aw. Vawikhat kan chhuah leh lawk ang e hei hi. A rawng a mawi tawh teh mai na. Hei a so bur bur mai. A rawng hi hei a mawi zia hi. Behlawi rep hi a chan deuh phei chuanin saum leh ching al khan kan ti hneh deuh hlek anga a chan deuh hlek kha chuanin khami khan a ti zawr dawn a, a tui dawn a ni. Hetianga bei hi chu maw tun tuma ka bei anga bei hi chu eng anga behlawi rep chang pawh ni se a tui lo thei lo. Tihian behlawi rep hi a lo chang deuh a nih chuan nakinah kan ei chhin anga a fei deuh tuat chuanin saum leh soda kha kan chawhpawlh anga kan telh belh leh ang. A nal zakin tui deuhin kan bei dawn ni. Bei fuh lo, bei tui lo kha awm thei dawn lo hrim hrim. Tun tuma ka bei anga bei hi chuanin bei fuh lo kha awm thei lo tluk a ni. A al tawk em kan tem chhin a ni aw. Chi tlem kan al belh ang e. Hei amah hi an hmu thiam em a zawr zan hi maw. A rawng mawi zia hi maw amah pawh hi zawr tha lutuk a hmin tawh hei. Chuan a hmin dawnah hianin kan duh chuan a ti hang tui turin a jino tlem kan thlak ang tlem te tak tak kan thlak anga kan chawk leh ang. Ka suan dawn tawh a hei chuan ka suan dawnah hianin beidangah pawh kan pawlh thin ang khan bawnghnute bawnghnute tlem kan lei lut leh ang a thin hun pawha a rawng mawi taka lan reng theih nan khan bawnghnute kha kan telh leh a ni ti hianin tihian heater kan off anga kan duh tawk tawh ang. A colour khu a mawi zia khu in hmu thei em? A taka mawi ang ai hianin phone ah hianin a mawi lo zawk ten ka hria. Tui over heavy dawn tawp maw hei. Hei ka suan tawh ta a, a tui chu hei a tui rawng te pawh hi a dik em hi maw a paw phat mai a ni. Tui dawn lutuk tui dawn lutuk pawh ni lovin a tui lutuk a ni mai. A va han tui khawlh khawlh ve a. Lo siam ve ngei ngei rawh u, a tui teh mai nia hetiang hianin. Pehlawi rep chu kan lo bei hmin ta a, hei kan hmuh ang khanin bawlhlo hau tak engmah kha kan hmang lo va, bei kha a awlsam em em a, a colour pawh a mawi a, hei a rawng pawh a mawi em em a hei. A rawng mawi mai bakah hianin amah hi a tui em em bawk a ni. Ei tur reng reng hi chu a hmel mawi leh mawi loh hian min hipin min hip lo em em a, ei tur hmel mawi deuh te hi chu ei kan chak a, tui hmel kan tia min hip thin a ni. Chuvang chuanin a hmel lan dan hi a pawimawh em em a, ei turah chuanin a hmel lan dan hi kan ngaih pawimawh a ngai a ni. Entir nan bei duk tluk te lo siam ta ila ih tui tho mahse Mi kha a hip lo a ni, a tui lo hmel a ni, a hmel lan dan atang kha chuan chutiang ni lova bei a tui pu phut ang chi te maw hei tuna kan bei anga rawng mawi deuh a tui te a pawt phut kha chuanin kan rilru ah khan a tui dawn he bei hi chu tih kha a lo awm nghal thin a, chuvang chuanin a hmel lan dan kha kan ngaih pawimawh a ngai a, ei siam mi kan nih chuanin a hmel lan dan hian mi a hip in a hip lo thei a, hmel lan dan hi a pawimawh em em a ni, kan sawi deuh duah nih chu chuan. Bei reng reng kan siam dawn chuanin tui taka kan bei duh chuanin sauma kan bei dawn a nih chuanin bowl ah khanin saum leh soda kha tikhan kan chawhpawlh hmasa ngei ngei thin dawn nia. Khatianga chawhpawlh hmasak khanin bei fuh lo kha a awm duh lo a, bei kha a fuh tlangpui duh thin a. Chuan ching al hmang mi kan nih chuanin soda kan hmang lo a ching al kan hman pawn ching al leh saum kha bowl hranah soda leh saum kan chawhpawlh ang tho khan Kan chawhpawlh ve phawt anga, kan chawk phuan anga chuan kan bei belah khan kan chhung lut chauh zel dawn nia. Chuan bawnghnute ka telhna chhan kha kan sawi fiah leh anga, bawnghnute kha chu a hmel ti mawitu tur a ni a, naktukah te pawh hei tunah ti hian ka lo bei ta a, naktukah ka bei hi lo chhuang lum leh ila, a tuk leh ah pawh lo la nei ta ila, lo la ei bang ang pawh ni ila, tuna a hmel lan dan ang reng hianin a hmel kha a mawi reng dawn a ni. Eng anga ṭhing rei pawh kha ni sela, a hmel lan dan vawng ṭhatu, a hmel ti lang mawitu kha a ni a bawng hnute kha bei ṭhing duk puih te hi awm ṭhin a, khatiang ni rawng mawi lo lutuk laka vengtu kha a nih ber chu maw bawng hnute tlem kan telh kha bawng hnute kha telh tam pawh a ngai lo va tikhan tlem i telh khan a hmel kha ti lang mawi a, chuan vawng ṭha a ni a hmel chhe tur kha maw. A hmel lan dan a pawimawh kan tih tawh kha. Tichuanin bawng hnute kha tlem te i beiah khanin lo leh lut ve thin la chuan a hmel kha mawi em em tawh mai dawn nih chu i bei siam kha. Awle, a kan sawi deuh duah kha. Chuanin ka channel min hlut sak a, min subscribe tu te leh ka video min en sak thin tu te zawng zawng chungah ka lawm em em a, thinlung takin lawmthu ka sawi mawlh mawlh a. Min la subscribe ve lo te pawh khanin a theih chuanin khawngaihin min lo subscribe ve ula tiin kan sawm cheu a, chuan a theih phei chuanin like leh share te comment te pawh kha min lo pek sak ve dawn nia tiin kan ngen bawk cheu ni e. Inzavaia chungah ka lawm em em a, in tan tih let sak theih zeuh engmah ka nei lova, mahse a let tam takin Lalpan mal a sawm ang che u Tih hi ka ring tlat a ni. Ka tana in hlut zia hi ka hria a, nangni pawh min hriatpui theuh dawn nia. Awle, tun tum atan chuanin heti zawng hi ka video rawn siam theih chu ni leh phawt sela, video leh pekah kan za vaiin eitur tui tak tak te nen kan inhmu leh theuh nga, chuan chumi hma zawng chu Pathian zarah lo dam ula, in za vaiin Lalpan malsawm vek cheu rawh se tiin vawiin chu kan thlah ang cheu aw.